bom heng chi po hi oma marse hi tui ka tia ziklum chuan tomato prun var tel la phet kha kan ti chuanin tel chuan chi chuan ajinomoto tlem ka talang chuan kha mi deuh nok ani to mai hudi ole tu chuma chuan video ma salama zona milon zoang te kha chana kalo nei to do na ni chuan he zona hi inanga tam khop maya a hlomin zona inang ho kha chu lo chan ka tum do ni chuan hei lepetau le lo e romin ti kha kalo e ya hei nia chuanin phanen hian kalo in phanga kalo e phanga zona te poi hi keima in kain zo tanga karon chang hal zel don pokani vasave le kain zon hal mo mai don video sel tuklo nan zona hi atam chiam lawa zowa turanga ya top thak mi lo en sak don ya nona pakhanna chumi mai kaming pum hi la tlan tharin ya tlan te ti min ko thin ani chuan pakhanna khoirama nge in omna hi khoirama tangin nge kan omna hi tunta kan omna hi ka omna hi USA Iowa state chuan kan omna city hi Des Moines kan ti nia ta han ko mek in chung kwa in ami in om nangma in em ni i om ti o kan chung kan oma ke mai in ko om lo ani chuanin zona pathumna hianin en tiare nge in om to in om na re tem som pakhat kan om to chuanin in unau zinga upaber ami ini kan unau zinga hian ke mai hi ka upaber ani atuito kasiam ka itam vak ngam lo zan ani to sia beto ayan mut amul thelo ve thina ma inni ve thinem chu ka shalawa muthi achwa do lo ve thina wangin ke itam vak ngam lawa zona ron chan deuh tor a chuan tin kon ei pa chuan chami pa pahni na mi pa pahni kan nei panga na chuanin inau IG chu army try zo khati kanau mi kachang cha hi army in omta ani hi IG hi valtea _TAEA tina dain ka sha kha ani chuanin ama army an interview na vel kain lo en ve pe ani chuan link hand description in lo danga ai an zo na vel an interview na vel kan en du tan en thei kumazanga ini kumza thi som ni atangin som tu min kara ka chuan khoi kho chuak nge in ni engnam nge in ni khoi kho chuak ti don chuanin ke hi samyaw ka pianga samyaw chu in sha theidan tu chuan ta han bul chi han omo an zom ti ta han bul chi han oma samyaw khan ka pianga chu ka chuana ani ta khan chuanin kan nam hi ke hi chal thang kan ni chuanin zona dang le chuan USA in omma in khoya nge in omchin okay
USA kan om mai hianin chu samya chang ko om ta mo samya ka pyanga school te po ka kara chuanin samya changin Mizoram school kalin kalo om ve a school kalo kala kan om na chin chu electric venga hemi video a hian ka thian te ka school ka pui te kha min la sha ni chuan min lo benge nge don ya chuanin in kan om thin na ti zo na ni wang khan renguna po relo te kan nom zoka chumi zo le Malaysia a kan kal ani mo chuanin Malaysia tang tu na hian US a ko om le mek ani chuan bial pa inayam he zo na hi chu kan cha chho zel tura kan nga me don ya o chuan anh tin nghe trời là ngay boka lên bằng ngay boka xẻ là ngay boka anh tin nghe US à ý ổn đấy thế cho nên chính là cái sợi đạn anh khanin Mizoram mà khanin Aizola khanin school kalin có ổn về đó rồi à cái nhà school cái lại khanin cái bà hi Malaysia anh thọc kinh akal ta mo nên chú đã cho nên cái mấy UN anh ti refugee anh hôn lại kha anh ta đã khăn apply về đó rồi ta cho nên cái gì cái khăn cái unarin school kan kala cho nên cái nút te khăn này US anh kal don min ti to pa cái trang kan anh soi ang khăn kan oma còn kal về đâu to pa ni cho nên US kan tlang ha lo china ka soi to ang khan Malaysia kan lut po ta Malaysia kan oma kum thum vel kan oma na te po kum no pang takin kan thoka chuan Malaysia tang khanin ta kan lut ani a Julang nge ini na thok chu ti ama yun ta ka chuan school ka kal to shi lawa pathian in remati ni chuan kan kal le tura te po nga ila tun ta ka hi chuan school ka kal to shi lo chuanin enge in zon na kami zon na po hi om no la pakhatin karon changa ke kan na tho hi ka title ta ka hi chu mortgage loan originator ania loan officer te pontita benga ka thoka ka ti ber chu in lei dun omin he an lei theiza te kan lo en saka chuanin an lei theiza kan shat no khanin approval mo kan pe chhuaka chumi mang chuan an nin in an lo en le thin ni ka na tho ber chu ni a anh ăn các cái thân nó là mua mình lâu rồi ta rồi này thì mình lâu đã sạc cái lòng em anh nhìn cái trang nói em cho cái sự là wa trong cái mình cái thiam lâu lúc đó mình lâu sẽ thiam sam đó nha nói lâu thì nhị point karon in zirve na sal tu kune ka ziak chhuak ve ka soidan tur ma se heti chung po yan ka soidan tur takin kala soila ben kan shar po juni se thei top karon chani ti khamin sha sak don ya tuna chuan zona zo to boka kan e char tong một thêm lắm á rồi biết tao bảo hết cho nên giấc lúm thì tới đâu chỗ sẽ có sự tùy cái téo mà
dầu chắc. Tiếng Pui thì cho nên hẳn đủ chỉ đâu có là mình là Alright. Cái video thế mình lâu em sắc chín na mình lâu lụt sắc chín thì sẽ akalom em mà em mà if voi khat en na ani a ila subscribe lo ani chuan mình lâu subscribe sak ve ngay turing som chen oh chuan video danga galo video dang nen galo le do nya oh bye bye peace out